tlangval channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tunjum video chuan Spanish movie mu nom le dang dai tak open your eyes ti hi toikim taka thlira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang Caesar mu hi lai chu me che o chuan kai thovin ani po chu thoi taka tho ngalin khopui lama chuan ain khal chuak zuya ma se khopui chung chu lo re vekin tu ma reng an lo om hau lo chung zong chu amumang vekan ni ti sha takin Caesar chu avoi ni nan a har le ta hlol mai akhum chom pui ve tu neuria chuan kai thovin Caesar chuan alarm clock a message nut chia to lo tura ati nu in a chwa san zuya kholaya chuan mishing po lo tam to hle in engkim chu alo pa ngai le vek to ani achian chaber pelayo nen chuan tennis te khel dunin anti ti dun na achang chuan me chelama alak lo luat tu ka wangle atlak nat lo the ema wangin pelayo chu abeidong ruto hle buk ni in alang sin dot le chuan kumsom hi panga upa Caesar chu majid jela lotang fel der to in marks danglam tak alo wa to boka tin he muna om chan chu me che pakhat rong taka atha wang ni nge in tola tha dan che apo hi Caesar chuan ashemu mal to haulo bokani a psychiatrist Antonio nena chuan achunga thil thlendan asha thei chin zong te chu chipchiar taka soyin hun masalama chuan Caesar hi anu le pa hausakna achoma wanga tlangval hausaton to le mel chatak nulalama po tlana tak mai ni in zankhat chu a birthday lomin achan pa pilayo po in me chelo tak sofei chu aron kalpui ve nap mai tin asom ve haulo chuti laya achil lumlo chau tu le zarboi reng tu a in phal ne em wanga a nar le thei thin lo me chia neuriai po chu ron in lan ve no lin chai thluk le nge chu tumin a zeina zong te chu an som khom vela ma se a chai tlu zo tat lo Caesar mang ang phei chuan neuriai chu a no bo the nan sofei pui na chu ngen ta topin neuriai mu lai nge yin room pakhata te chuan an lut dun vela anom dan ero chuan pelayo a tilom ta haulo a date nei chun ve po achian pan alo shoi shang mak mai chu thin urna samayin Caesaran neuriai ti thik na na lom kati ati na te po chu me chetam tak zinga tingi ani kherti in alom lo tul mai chuti lain me chia wanga anin chian chatna ti chiat ero cha in a she chuang lo thungani Caesar la chuan sofei chu thla ta velin zoi in a shat lo garin Caesar po chu sofei zuna chuan awai chan taringot mai bukani zan khuwa in komin anti ti duna Caesar phei chuan sofei chu alem te zia sak velin an hlim dun hle ani atuk zinga a hodona me phei chuan a hol sakturu em wangle a mel chatak ti awanga narbik ta haulovin sofei zok chuan mo na pin Caesar po alom chuak vur wiawani ma se po na chuan a mei chenin bermai new rate chuan lo nga granin a style ngai te bokin Caesar chu an lem le vela sofei bula i omle ma chau i hlawani mo ati vel na chuan Caesar po chu ti tlom nga yin kar chunga chuan a chulu tangi ani new rate chuan damdoi mum chu eitir tumin Caesar chuan a eidu silo wangin ama chuan a mom zo ta vek maya chuta thok le khata kar chu a khal chak lui zwal sau boka kongsir railing su cheboin kong thanglama chuan atlan thak pui ta wa mai le thil thleng chuan Caesar nun chu thak danglam hokin leile van ang anita hlau mai a mel chatak chin chu chui khom nga yin a ser soi ta be bui mai ni chumole Caesar po in chiom ti hle in dar thalanga a in en chang phei chuan in ti hlum mai du na ril ru aput ut chin heiwang hian ama en kol tu doctor te po an lu hai chin map hle atopa phei chuan mai kor mishing mai vun ang tak chu an siam sak taringot mai ni a chanchin tlang pui angai thak saknu in psychiatrist Antonio chuan kalsan ri tumin Caesar chuan notebook le pencil adila adu chin sofei lem chu aziak zuile nap bokani
to swal to ka a hmel mai a sorbol tak nu khan a in thlashun ema wangin rei tak chung chu sefei po mungam lovin rala changa thlir bak angam chin ngang lovani a to pa ero in sum zo ngang lovin a muta a ani la chuan lo biak che ka tum china ma se nuam lo iti pha ka hlawa alo la ti khal then zui Caesaran Sophia I anduna azwa zelain Sophia ero alaka tang chuan hlatul tul thungin achuti te he hu ta haulo zana chuan bara pelayo tenen in mukhomin Caesar chuan ahmer sorbol hianan max asheng ri buka pelayo chuan Sophia hian ama chawa mu che a she dewaniang telve turin minron som tlata ati nu phei chuan Caesar ril runa chuan a mai court su hlip makin zu chwa in chanta arui hnep nu phei chuan a mai sorbol awanga aril ru shi om na te po chu tlema zia om ve ta dewin a thoveng deuh huai mai arui ema wang chuan a hmel po chu muchhale puak to in alom ri hlem bokani bar chu chwa san hole cham chamin pelayo bianga chuk zeu pa in Sophia chu akal sang zuya chu vele pelayo po chu akal sang ve ngal dai mai Sophia chu a zui li ang ti lawin Caesar la chuan pelayo chu a zui chiama ma se a pha khaulo arui lu tuk chu kholaya chuan chatla zui makin atuk zinga a harle chuan new rei mel kha muthutin a law man hle masia in chian nuwa ero Sophia zok chulo ni in maktak mayin nai chadu to haulo tu Sophia chuan a mangai thu te shilin alaka chuan alwang liam ta thut mai ni chu tan in lama po Antonio le Caesar te chu in komle to in Antonio chuan Caesaran Sophia lem azia te chu enin chuti mek lain Caesar po in athil shat chwa to mi alo wanga tan in na khung ani ringot mai chu fair atilo hle Antonio chuan a hun liam to a shat chwa thei to lo te chu shat chwa te le tuma bein pressure po apena sa hle thil iti swalawani ti hi ka proof sak don che chuan engkim isha chwa nga yani ati awangin Caesar po in amu mangnge atakti po shiat lo fia lo roya secretary office ni om taka shwai ani laile forma sign tir antum lai chu a sha chwa thei thua soi hlau mai changkai takmo hun liam to a boxin chu ron kirle in doctor te chuan Caesar mai chu ama ang thlapa zai that sakle theidonin atir lama phei chuan Caesar po in a oilo lek lek mai ma se ama anga omle chu adu em wangin anar phal chuang teulo surgery chu nei ni ta in Sophia po abula chuan ala om chhun zom renga Caesar mel mai po in ngayo felle ta in alo mel chale ta heminu hian Caesar le Sophia te chu nget taka in ngai zong chovin pelayo po in thik ina a en tolova restaurant te chol tlangin an thla te chu a me sak mai to ani zan kha chu Sophia nen tui taka an muthil lain Caesar chu har lolin bathroom dar thalanga avain en nak chuan a mel chu alo ser soile ta bui mai mase he ero amu mangni hlovin a hlawlu tuk chu a har chuak lol bathroom a chuan vain en le ngatin a hmel chu alola that renga wangin a tho huai khuma chuan kirle in Sophia chu an chul vela ma se asam chu alo toi tak thuta wangin makati hle an koi hernak chuan kara accident bui tu a me chenin ber mai new relic chulo ni in bengal thlorin Sophia omna azota anila chuan keima hilom Sophia chu alati tlat zui Caesar chuan phuar bet ngalin room zong chu a chek zuya ma se a muzo haulo new re hena chuan accident atanga adam chwa dan te chu a zo zuya ma se Sophia lom kaniti in eng ma shat anei der book silo maktak main midang zong detective te chen chuan new re chu Sophia antita vek maya a document nen lam new rate chuan Sophia ani na chu approve theitlat boxi wangin dan lama changpo in hanti wak ngaina aom ta der lo pelayo la chu Sophia kut athla ka wangin Caesar chunga chuan alom lo hle Caesar chuan Sophia ani lo thu chu na satakin soima se approve nan pelayo chuan restaurant an thla a me sak chu entirin abula me che chu chu Sophia ni lovin new riai alo ni dai to tho mai
achunga thil thlendan zet chu Caesar po in a she thiam te nuai to lo pelayo po in accident I to nu khan danglam na tam tak inei to ani ti bak han soi zui vak tur a shelem lo Caesar ril ruha chu bara lutin chuta chuan mi pa pakhat nen in hmel shatin ani chuan tuna I om mek na hmuna thil thleng zong zong te hi atak ni lovin alem mumang vek an ni hi mi zong zong hi ka control vek thei sin atia mase Caesar chuan a thu soi chu a oi lo hle chu pa vek chuan a thu soi te chu an dik nge ani ti fianan mi pui zimur mur ho chu angoi tir ta chuap mai Caesar chuan achunga enge thleng ti chu zot zui cham chi ma se ani chuan idong song thiam don lovani ti in a shil du bi klat box si lo tan in lama sin chu ron kirle in Caesar chuan bara ami mu pa chu breeding company ami ani thu soin Antonio chuan engkim a sha chwa de uzung zung theinan Caesar chu a hypnotize doi zui bokani chu vele Caesar chuan amu mangi atakti po thliar shan har sakhopa fialawa chuan bara a hmel shat pa in office ni om taka a shwai lai le contract a assign tir lai te damdoi eya a odi lai te chu ngai to ale thein tola tha dan kim chang po ngai to ale theita new rate chu sofei alo ni tak dai wanga mangang Caesar chu Sophia ina chuan lutin thalak zong zonga te po chuan Sophia aya new ria zok chu anlo lang ta zel maya anin ton zana Sophia lem azia sakte po chu new ria lem anlo ni vek to mai ni in nei tu nu chuan rukru emoti in atu khum lama chang chuan aron chutlu pop maya Caesaran an enchian nak chuan ahma a mei chia chu new ria ni lovin Sophia dik tak zo kha alo ni le to ti mu in a thode huai mai hlim takin an om dun zuya mase thok le khata Sophia mel chuan new ria mel aron yang le tak tlata wanga ham hai Caesar chuan lukhama norhlum makin a mel po chu aron chezui le ta vek mai Antonio po in Caesar chunga thil thlen dan te noi chu shethiam phachi alo dewin temporary disorder anei ani te chu aring hial to Jum khat chu Caesar chuan TV a bara ami paton pa nge kha mu in a interview na chang chuan life extension company nei tu ani ti chibokin an office omna te chu a sha chwa thei nu chuan Antonio hna chulai muna kal chu angen leta a atuklama chuan police ho vena hnuaya Antonio chuan life extension company a chuan a shwai zui bukani Caesar chuan office hung vel chu amumanga ahmu photo nu ang ti hle in chuti rualin Amazon ber bara ahmu pa ero khachu anjong muzau chuang haulo chuti rual ero in shat bel tam tak an nei thung life extension company te chuan cryonics hun dawlo om turata na mishing taksa von chadreng theina chu ankal pui china ni ti te chachuakin thil om zia chu mi athi rual che in company chuan an taksa chu tikhalin an bong cha a chuti rualin chu mi chuan athi ani ti ain sha lo nan virtual reality khovela chen ti ri ani thung chin mase atak ani miaw lo wangin thil oi omlo le maksak tak tak ero virtual khovela chuan athleng ve fo chin ani na taka chuan kholaya acha thak nu khan Caesar chuan life extension company te nen contract sign hovin assign zo fel ortia ain ti hlum ta dai mai sia chuwangin company lam chuan anin rem siam na angin achunga chuan mala zuin hun lo lo om tur future a ti nun le thei ani ma chu virtual reality khovela chuan alo cheng tari ngat ngat mai ti na ani kha chi akha acha thlak nu a Sophia in adu tak thut chan po khani chung thu sia Caesar chuan virtual reality a cheng mai mai ani tin chuak ta che in achi ai zui hle Antonio chuan ani lo thu shilin beng dai tumbiang ma se omzia chuang lo Caesar chuan hei wang hi alo ni don chia hi Sophia le new ria te po anin lan pol fo chin company hian an bel lo ni nge yang ti in achi ai lu tukle heart chwa adu le lu tuk chu tal boy zui chiamin police officer silai ken lai te chu lak sakin pona police officer dang te po chu akap zui chiama mumang mai mai lom ti in poisak te evak po anei to lovani
Antonio chuan ron zuin silai mu chu aladong ve pal zui ma se engkim chu alem ve kani ti sha tak main Antonio po chu anat hei reng lova midang ho zong po chu mit khap kar lekin an bo zo ta vek mai in chung sang lama chuan chhodunin chuta chuan si zara mel shat pa ngei mai chulo omin si zara hne na chuan anin ton na chu kumza somnga liam ta dai ani to thu soin iril ruwa omle engkim hi life extension company te monitor vekani kongpuya itcha thak nulama thil thleng ila shia reng ho zong kha chu virtual reality khovel vekni to in engkim kha alem vekani Sophia nen po inin mutolova email po siam chat ani heklo in rem siam na kan nei nu khan dam doi bar chewa chuan odi in ithita ani keini chuan settings vel chau kan boy puya abak zong chu iril rungai tuana anga thleng ve kan ni ati a Caesar chuan har chwale to adu thu soin ani chuan kumsang ni za somli panga lai ani to thu soin cosmetic surgery ti na tura mishing te thiam na po asang to hle in arin omti in har chwai du chuan in chung sanga chang hian zuang thala atia azwan thak ma in Caesar chuan a mu chak em so feite chu muleri in atak taka har chuak le turin in chung sanga chang chuan azuang thlata a mase van duai thak tak main ami thi taksa chu ti nun alani miaw boxi lo wangin chutin a har ngot thei haulo maya le thlen don che pa chuan ron thim mukin ambula chang thawin me che o bok chuan hadam ro muang changin imit khameng la tia shilin khovel lem chu ambula chang bokin achia chan le don ta ni in alang ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawayin ni man nuam mangcha mutui le vek ule